chen som thum palina ziek tu em lu sei palian achir tu hi tlan lu kiang te kanie pasal tha chun thang le than pui chuan sa rang chuan chang chuak don nge ni na lang ta thom chun hreta silam pana thom ron chu tu chu afim khur hle ti chu hriata an ding le wang thina pasal tha than pui po lungli ka chuan in ring takin a thua pasal tha sel zaman sa rang chin kan ka don chuan a ngong ru hi tu mila kan ti sual ngai lo ati te chu a hre chuak uara chuti line vai mi te le clip la chu an kham om tak zet to ni pasal tha te po chuan an tur sham ani e chuta le phim kur em hian tumpang chal ki engkal mai aki le akin kara chuan pachang pali vel hi an thu theyang a tiang vel lian chu aron pen chuak taru ro mai le pen li vel han pen chuan phim kur tak chuan thomai thla chuan han ding le chak thina chuti lai tak chuan pasal tha than pui chuan silai chuan lo tin wang maya akut chu asai ve dar thei hialani chuta le than pui silai chu apuk al sen ta zuai maya tumpang lian le sol em mai po chu zuang hal zok boka chuta le aron tla le chu alulam chu zo talo aki chuan a uai deuh ni na langa atlu sop taru mai le pasal tha than pui chuan a fung kia zen chu silai do ta chuan chung lut ngal zatin rang fe chuan a han so le ngala chuti pa tumpang azuk en chu alo tal ui maya among chang thei talo lungli kunga tang chuan a tol hi na tol thlapuat hi ani ber maya tumpang tluk na lam churang tak chuan a pan ngala chuti lai chuan thlilum fe mai hian aron chem huk maya than pui po chu han ding deuh chata ma se zam haulo ake chu malama chuan pen lein tumpang chu han en chianga a ngong ru chu lo kap tliak nge yalo ni tuna chuan thang chu pa ni ta thang chu dir trial chu khim thei to nge yang le tumpang ki te chu han chul vel ruaya a lim ve tak zetani chuti lai chuan pasal tha chun thanga po chu aron lang ve ngala ani po chuan tumpang an en chuan a valien khervele ekhai ika fu hle maya pasal tha tuna chuan thang chu pai ni ta e khonge lado kan cham ngat teang tia tumpang rap chung chuan lado chu an cham zui ngala valru le kan kala khane zinga khuanu atrapai lo ba same niar kai le mo le ni moi mo kan than chue tina silai chu han ka puak zui dur maya chu chuan pasal tha than pui chu ati phur zuala chu ta tumpang dulat lo meu chuan ti hian hlado han cham zui ve zata chu nun atir chemo wei nengaram wa chuan chue ke chu sathang thathon tlanga limten ka her lia ye an ti chuak ve top mai chu alam dik lo ni ti po chuin hreto meu lawani pasal tha chun thanga nen chuan anan in en ren rona an lim ve hle maya chuta tumpang chu bel chiang in akikar thui zong te chu anan te duna an nui sang mai ni tuna chuan pasal tha than pui chu thang chu pa alo ni ve don ta thang chu pa ni har sat zia hi tlang hriat ania pasal thana zong hi thangan chuak her lawani apa than chinga khum tangat mai le chuti rolin adin huna san po le ertun tamanga I chik tu po antam don ani chu khovel kal phung ani miau mai sia chuti line pa zona in thir chon silai ri chu hre phak tlat maya pasal tha te chu an hlotling ti chu hre thiam ngala a thian te chu han fin vatin chan china hriat chu han soya chuta le ai moi chon ma hruai nan liam zota an phur kher mai le an kuk rui mai ni pasal tha chun thanga chun tlangwal te kuk ri rai chu hriai na lo chon vata pa zona chu aron man mo gang mai le
an ron in tlan siak thla hi ni deuh ber tawh mai a chutan ron thleng chu le thanpuia ka ni tian hriat phei chuan an valawm te lu le an lawm lutuk chuan in beng thor tawh mai a an thian pa chu ramlama thang chua lo ni tawh mai tur chu an lawm pui ve tak zet ani ai moi po chuan hladau te chu an cham ve le ngata man chuan hladau chuan cham zui ta chumi hnu chuan an sa chu an pholo hloka buk lama chuan an thir chho ta ro chu ma chuan tuk thuan alo buai pui thunga an ri le lu tawh mai ni achak rual the thon ni boka kar lova chuan an thir zo ta chuta tuk thuan bar masak phot chuan rel ta tuk thuan an bar zo chuan chele ngal sangin changel na lai pui chuan han pha duaya sa chuan chan ta ai moi la chuan rem na tur te chu lo buai pui na lo buai ve hle maya fere san hun vela chuan anin re fel theita pasal tha chun thanga chuan sachan nana an changel na pha chu han pe dar pa chuan chol tho hladau te chu han cham zuya sarang chin an ka hian chol tho hladau hi an cham nge thina achan chu sa zong hi chongtin lerin du taka siamania ui tak chungin pasal tha te hi aka tir thin ti chu an rin dan ania tum khat po pasal tharam chuak te chuan san ka pa an chan na chu ti fai le lem lo le chol tho hladau po cham lo chuan an kal sana chumi tum chuan an jinga telve pakhat chuan an sachan na hmuna chuan chema thei ngil hlau maya a chem la tura vakir le chuan lasi ho tunu chongtin le ri chu an sachan na chuan lo trap keu maya chol pai fai lo le chol tho hladau cham lova an kal san mai chu aril ru lo na hle hi lo nia chem thei ngil tu pa po chuan a chem po ngai tu to lo chuan atlan che chia maya ina thlen hnu chuan abiak tlak tamang lova samtla kolro ta damlo nuwa abora zui ta ni he thu hi an ngai thu tak hle thina chu wang chuan chol tho hladau chamin an sachan na te hi anti fel fai thlap thina ni khamlai rang lal phunga kabli belzet zong arak hle maya tui chu le belin an kuan reng mai ni tukum sai ngar chuan han dut le hloma sarep na mei chu alo lum tha hle bok nen an kai chal hlom chu ni e tumpang ki te chu an chul sek hloma serzol kuwa tumpang ki moi em mai anan hon tur chu an lom ve tak zetani e an soi thin sei pui khuwa lalpa inan tarai chuan aro pui zok chuan an ringa an lal bula po chu ahlim ve hle chuan an ringa ni pasal tha chun thanga po chu ahlim ve hle maya chuta ding chuak mevin ti hian han tia tlangwal teu indu phot chuan atelu omlovin sa chu ka ve to ro kan kal chan sa rang chu pasal tha than puina kap to a tuna chuan thang chuana na saka ngai chu akap kim ta amero chu hei sa kan nga kan zo tok tur don chungin thalin thla don nia aron ti chuak ta tlangwal ho po chun saza te sakhi te chun mu ve nuala tumpang le sazuki phir ka tum ania wang khan an kap lo mai chowani chumini chuan wak chuk pe po chun om meu lova ro chu male vunga chau chu in siamin an wak chuk ta midang zong chuan sarep chun lo vil don ani an sarep vil chu an rile lu to maya tumpang chauki hanjut pa te chuan hladau te chu an cham le ri thina an lim ve tak zet ani nakin dewa chuan pasal tha chun thanga po chu fang far puk chian tum chuan a chuak ve ta ani zong mei vil chu ning ani ma na sazu sa nen tumpang sa nen chuan an ur vut maya thanpui soyang chuan changel na chuan an khu hloma chon hu thlang her vela chuan a sen thap to ni chuti line ro chu male vunga chu an kal sang ta vunga chu anak pek nuam lai ze la chuan akala thui fe kal nu chuan sakiram tla chu muta thom dim fe ve nai hriu ina han kap ta le a hlim kher mai asaki ka chu zo fe po bala tin ria buk lam chu pan ta chuti line ro chu mai ro chu
zan lama rul pui lung moi muam omna nia a hriat lam chu apan ta wang mai le vungan bu ka han thlen lai chuan an lo ri hlut loma than pui chon ro chu ma chin chu lo zot thuaya ma se an kal ran thu le athang na chin a hriat big lo thu chuan vunga chuan a lo changa than pui chuan ngai tur hle maya ni chula tla chi lo ma se zon chu du deuh ut to ma se san hu thai mo si chan tu thata ke mo mu chuan a rei ve deuh mai theini ti chuan hria an ngoi tlang ri ni chu her liamin khuwa po thim tan ta ro chu maron le thom om reng chun hretalo pasal tha chun thanga po chu ruk tak chuan angai chu lo thalo ve hle towa han ti vak ngai nai ro chu a hrebik lova ril ru pang king zet chuan zan ria chun bar san ta ro han nei vak ngai na chuan hrebok si lo pasal tha than pui le chun thanga chuan a zan la zon chu du viu ma se ngopui an vai an lu chuan an din mun chu thalo zok the ni ti chu an hre thiam sia anin ron deuh sek to mai ni zan khuwa ngai chan ni se chu ta lo kir ta lo ni chuan jing lama zon mai chu than ti ta ni chu zana la chuan ngai bel tur ting chuan arsi po chu lang ta hau lo mai le ro chu maron lan hun mol chu ngak lel chuan ring chuan fan to maya leng not ar khon huna po chu na lo la let ta chuang lo mu zai rel thei pon om ta meu lo ani chu ta pasal tha than pui chuan in thir chuan lamin alung moi keng chuan ngo chung lam chu pan ta ngoril china thlen chuan alung moi chu phorin an lek chuaka ahan phun sap nu chuan kar lova ma chuan lasinula mel tha em mai chu aron ding ta zan maya melim taka than pui chu ron en chung chuan than pui tuna chuan thang chu pai ni ta kalom pui hle mai che otliang moi tak chuan aron tia lasinula mel tha tak chuan than pui mel lim vak lo chu chik zet chuan han thlira chu da than pui chuan min pui na leo ani ti ka hria kalom hle mai ma se hei kan thian pakhat ram wa khi tun thleng hian la ron let lova ngai ngam zan lo ani min pui thei ngam le ngen ngol tak chuan han tia chong moi lim mel po chu adang lam ve nga la chu thil chu a chan hre berani chu da chong moi chuan than pui hne na chuan apoi ka ti hle mai i hriat ang khan hengo chunga hian kal thei lo na le mu thei lo lai kan nei ve nuala in thiana chin chu ka hrebi khau lowani hoi ho hian an lo man lau chuan in mule to kher lovanga a thlai ro aron kir mai theini ma se a thlain mu meu chuan chan theini to kher lovang ati chuai ve tarai mai le anan ngoi dun wanga chuda chong moi bok chuan than pui hengo pui hi chua san har suang chewo ani lo chuan inin chan bel nualang an ti lai chuan than pui mit meng chu rein thlau ve ta dai mai le chong moi po mel to lem lo chuan eng huai po hengo pui a hian om se kantana an nok sak miau chuan an buzol thlengin kan lu chuanga atu le tur kanom to lowanga ti nia tlan chiang rima chutia thian te ho san ngot mai chu karil rem zong ani hau lo mai ati chang ta khal mai le chuti lai tak chuan ri buk lampan chuan ro chu mange mai chu aron hei ha chota dap maya pasal tha chun thanga le midang ho chu buk tu la chuan hlim tak chuan an lo dinga an lo au chel chul maya ro chu mala chuan chang ta nge po tilem lovin leilam bi chuan aron kal chho ve ngat zela chudaron nai zelin mei engin a chun phak chin chu ron thleng ta amin meng chu lo var vek mai chu ni in andar ta hak mai le chuti line ro chu mala chu ron kal phei turin mei pui bula chu na thuta lu maya eng ma chu la soi chuang lo atak sa chu ro chu mange ni ma se a che dan hi ro chu ma chu ni hau si lo chuta a tho thura sarep tul kha chu han bana sarang chu han mom mokin a thial taru ruap maya chuta le pasal tha chun thanga ngai dan chu ni ta hau lo mai le ro chu ma zon taka chuan vadingin
eng ti ziang ni chuma I harem ti pa adara khoya vatum chu ve le ro chuma chu zuang thu tin tuilak luilam pan chu na tlan thlata a zuang ta vak mai le mu phak lo china chu na zuang liam ta chu ve le an che ve la chon aron kuk zui ta chu maya chu da pasal tha chun thang chon rang fe hian mei ka chon thaula tu ma kha kal sang hau suang cheu a han ti zui tuara ama po chu ain ring hle to ni chu ti lai tak chuan thlilum fe mai chu ron thole ta vuk maya an man ru theu chuin an ding khom ta ro chu maron hodan la chu angai thathlak lo hle mai sia an mang chu ti ang tak zetani chu ti lai chuan chong moi chuan than pui I thian ten buinan to ke rang takin ki ro an ngai tu viau to chenia an ti chuan than pui chu rang fe chuan a ding chuak nga la chu la sinula chu en le zokin rang tak chuan ri buk lam chu pan nga la ri buk a thlen lai chuan a thian te chu hriam hreine na an lo ding kho fara mu chuan thilom dan chu han zo ta pa zon an ro chu maron ho dan chan chin han soi chuan angai chu thalo ve hle maya ngai that na chi po vani hot lo chuan than pui chuan ro chu ma chu an chan to ni ti chu a hra thiam ta chu ta mei chu an chom bel so in an sarep te chu an ur pa le a chu ti lai chuan van lama la chuan arsi te po lang mia lovin thla po chu lang hau lo maya hun bi po hria ta har hle to ni chu tia buk tu la rei fen thun nu chuan chum war chu buk che vela chuan ron zam ta chia ya chung thil pasal tha chun thangana mu chuan han nui saka than pui po chuan an thian ten anon veng ani ti chu hre thiamin o han thian khara tirule mujai rel phot mai tengu heti han tlai war ngot chu om ziam lo ve khowar huna ro chu ma po kan zong mai tu la ni zana chun ngopui hi cha e maya I ha dam tlang phot tengu eng e mati lo tura ngayang a han ti chuan pasal tha chun thanga po chuan lo tui ni ve in mujai chun rel ta an sarep te po chu chang el na chuan uluk tak chuan an khu thalea an salu po chu uluk tak chuan an da thata khuanun ring fa te ta na chol ha dam na huna siama chuan chol ha dam chu an tum taria an ril chung ril takero chu anuam hau lo thunga thom riwa chu an rhezui lo na tui takamut chu haran ti hle lo mani akha tok chuan an thu chuak le hlol thina serzol lama ve thung chuan pasal tha than zinga chuan afapa te chu ngai tu ve hle to maya zan thum lai an thang ta chu ngopuya chuan an himang nge him lowang ti chu aril lu tu ber chu ni pasal tha chun thanga chon tui mi kol chu atel ve na angai tu hle thowani tumpang chal te chu an vakap te re ngangem ti te chu ngai tu nau maya afapa hian tumpang chal ron ka chuan thanga chu khal don chu ni a ani zongin akap theingang lo chu ni e afapa in tumpang chal kap tura anda chuan tlem chuan aril ru chu hlim le dewa chutiang bokin lalfanu sai pui po chuan zanti lama upa hovin lungreng ngo chan chinan soi chu alo ngai tu le ta azan mu chu amu hil thei ta hau lo mai le muntri biom taka chuan than pui te chu an thang chu ni sia a thla chu muang thei hau lo ani atira khan lo hrengat sezong kal lo tur khan atinge don sia thinlung lu tu te thang na chin ral rit po le ngai tu na don veng chu a olani an chin riat lo rei po le ngai tu na chu lu ngut zok mai sia ni helal nula po hi ngai tha om thei ni lo athin lung lu tu than pui te watruan na mun hi avalu to te chu daminan kir ngai lo an ti sia banga molte thia chu han thlir wanga zanthum lai an thang ta angai em he an kho pasal tha hi alo kir lengem le chu zo na chu tu manan chang thei lo ni khu han var meu chuan lungreng ngo chung om mek pasal tha te chuan an man ru chuan en dik nak loma
tu chuan bar zo ama ni ro chu ma nu chuan chui don ani tlangwal te chuan tuk chuan chuan han bol vata buk ngak bik po om chuang lo chuan vai chua chu an tuma ni po aron chuak ta ngokara ni zung ron zam lu drai mai te chu tuk dang ang lo tak chuan atri om deuh tlat hian a hriata tuk chuan an han bar po chu men nei that te lu nen ei tam thei chuan om hau lo ani cha chun te bokin ro chu ma zong tur chuan an chuak ta vunga chuan ma hruaya amania ro chu ma nena anin then na lai mun chuan pan ta wanga ngoril lam thui takan kal nu chuan vunga chu ding ta chat maya chulai mun chu ro chu ma nena anin then na mun ani ti chu soita chuta pasal tha than pui chuan ma chu a hruai ve ta thunga ro chu ma nu chu an chui kual ta a chang le an nu te chu an hlo thul mun nia chuan anin then ta pasal tha chun thanga nen chuan pathum ve hruain anin then sang ta lungreng ngo zau zet maya chuan ro chu ma chuan zong tangat ngat mai le choma chung zet an va kul to nu po chuan mu ti re ngan nei lo anu la chu chui le thei po ni lo wa akual mai chu ni e than pui te chuan cho te chuan han fa ka chu da vai bel te zuin anan thumuang le ria an zinga hian vunga chu tel ve a ani hi khamlai rang khotlang wal kha ni chu da vunga chuan helung reng ngo bo to reng hi an khuang cher bo mia zel maya amak ka tingot mai ngeng khuelama pu khu arin hlel om berin ka hria khalai huna tang khan ania zana po khan enga ron chu thin aron ti chu than pui chu na lo ngai ven hle maya han soi chiang deuh te ngeng khoi pu chu khoilai tak nge om aron ti vat mai renga vunga po chon than pui mel ha pa chon purun tlang eplama son ania mai cham lue tang bakin kala thir bik lova kanom na tang hi chuan tlak lam ma niang ma se chulai huna kal to chu anon kir ngai to lo ahan ti ban deu chata than pui po chu ahan ngoi wanga chuta thok han lak hak pa chuan vachien turani chu ahan ti laya amit meng lo thlireng tu tan zong ati mai lo ani ti chu hriat hle mai le chuti lai chuan an chak loka chuan pasal tha chun thang le a ho te po chuan thom an ron nei ta anani lau khom le ria than pui chuan pasal tha chun thang a hne na chuan vunga hne na tanga an thu hriat chu a han hril chhong ve le a chun thanga po chu ner ve nu mai le an pani chuan ananin be fal le ria chuta pasal tha chun thanga chuan ai moi hne na chuan ai moi than pui nen hian ngeng khuai pu kan valu chuanga na tu zan thleng min lo ngai changula chuta kan lo kir ta lo ni chuan kan nau te hi ilo ho pui to mai don nia min hnial lo la lo phim khur hleng cheu a thei ram chuan a hu ho zel khan in om don nia an ti chuan ai moi thil du lo ber chu thleng ta chuta pasal tha chun thanga hne na chuan a tu le kan vain kan lu chu mai tu la ni chu tiang ma tani thei lovang alo ti ve ngal maya pasal tha than pui po chu aron tong chuak ve ta uai moi kan lo kir ta lo ni chuan hei kan thian te nen hian in ki ranga ma se lo kir le nge chu kan tu mani khamkara ni don sia kan vai kal chu a him lo ni an ti lai chuan pa zona po chu lung chu oi thei meu lo ani e ro chu ma chu zon to lo mai te chu du rum to in chan bel le ma kholam pan mai chu du to ni chu ti lai chuan kham lai rang tlangwal soya chuan ole kan pasal tha te hi karing to ka an lo kir le e mang valu chu la hoi zong kha van not bong cheu cái ni làm chu miron ngai tu reng su ram chin chu ka hrie aron ti ve ta khau mai thunga thu dam soina hun pom to lo pasal tha chun thanga chuan ma hruain an kal liam thleng chuan an thlir ta an liam nu chuan lung ni vak lo chung chuan ria buk lam chu an pan ve ta ni
pasal tha chun thanga te po chu man mo tak chuan an kala mun theng thonom lai chun thleng ta anan hoi kul wanga an ma lo ka purun tlang chu alang chiang ta tak zet mai le anan thlir dun wanga sei chuak lem lo ma se saza le sathar an tamang ti chu an hremaya chu tlai ni tla turin purun tlang han chun rui mai te chu an bo ruak chuan a zir boka atri om lek zawk ani ngeng khuelam chu an hnai tak zet towa kham chunga chuan an om ta lasi te thlir nin lo lu sei tlang wal thian chan ti ngam te chuan an thian ta nun hlan huamin huai chuan lu chil don ta chuti lain kham huai le pu huai te chuan rul pui lian em taksa chu loin chung mi sang pani te chu lo da bo nge chun tum ve boka chutia an puk pui beron nai ngam tatlat mai chu kir to ngai lo tura lo da bo chu an tum hle ani chuti lai chuan kham panga puk chu than pui te pani chuan an nai thla hriawa an koi hrui cha chu an sui nget sawa an oi thla ta chuti lai tak chuan thli hi aron tle ta chia mai le thlipui lum huam mai chuan aron noi ta tak ale an tlak vai chuan an hnoi chu kham sang takani sia chung pasal tha te pani po chuan an hun ton mek chu khir chun ti ve tak zetani chuti rol chuan borok om dana tang chuan an kaltum na chu a thlon don lo ti chu hriain an phur tel zoka chuta le pu ko tlang chun thleng ta chuta in enin anan nui dun saka silai chuakin chempui zok chuan huma ngeng khoi pu ka chuan an zuang lu ta chu puk chung rim chu anatak zeta awi thang hur mai ni pasal thapani te po chuan tor har chun ti ve hle mai le chu puk chu lo zal hle maya chu tian han lut fel chi chu bak lian fe hi anon thlok kul ta chiam mai le an chik ngur mai box sia an buzol ron lu chua tum tu te chu lo ngai thelo ni om fashan chuan anon su thoi ta thuak maya chuti line pasal tha te la chuan an chempui chuan an lo vai thla top maya nakina chuan an re ta duaka chuta le puk lung banga tang chuan ai tam fe mai le bak lian zok chuan an thlok le ta fu maya che ran chu ngai tak zet toni an chempui chu an vai tle zok reng maya in thladul thiang ani lo pasal tha te po chu an tho chu asatran ta ma se tumru na le huai sen na thu man ni miau maya chau chemai thiang an ni lo reife anin vai boi nu chuan chung bang lian pui mai chuan that zo ta chuda pu ko tlang lama chuan an vada ka thok te chuan an ladun le hama reilo te chawan lu te mon ti chung khan khuwa chu lo thim ruai to lo ni chuti lai tak chuan puk chung ri lama tang chuan thom chun hrele ta in ring fe chuan an hoi phei ngala me cher chi tur ken na chang an lo hrelo chu an ti sual hle mai le chutia in ring takan din lai chuan mu theilo tha hrui chak fe chuan than pui chu lungbang deng dot khop chuan a paita pasal tha chun thanga po chu bang bik lo chuda than pui chu rang takading chuak lein a chem pui chu han vai popa ma se than pui chu leng le talop mai le pu kila chu na tla thum le ta trok maya chutiang bokin pasal tha chun thanga po chu a che hlei thei bik lo mu thei be kha chu ti dan a oma mu thei lo han ma chon meu chu ana mai lo hle alo ni puk chung la chulum huk maya patling in beri ni om tak han rile bul thin te chu thom hriat tur om chun chu ni a ponlama khu han thim chuan puk chung phei chu athim cha ta tak zet mai le chung rilam huai sen na chu atakalan pui thin ani a chu chuan hun har sa po fin na pe thin pasal tha than pui chu han ching wanga a chem pui chu hum nget savin an meng le chia chu le tui khur thu ruk tui in to ani na chu aron lang tran ta a ma loka mel mu mal po nei lo palian tak lo ding chu a mu thei ta chu da chungril huai sen na chu thinrim na chuan ron chem alin chung huai ho chu rang fe chuan a chem pui chuan han vai leng ta lop mai le
chem puya avai fu tereng reng chu mak tak mai chuan an tre chu la an ral nga zel mai ni huai ho la chuan chutia an ma ni ron mu thei tamai chu mak ti tak chuan an thlir tu maya chu tak chu an van duai na ni ta chu lu sei pasal tha chuan zam hak lovin a chem pui chu an vai tak tak ale a chem dap te chu aling vur thei hiala huai ho po chun hek ta heu hle mai le chutia huai ho vin than puya mak ti tak an thlir lai chuan an nung lama thang chu pa pasal tha chun thanga chu an lo hlam chi ta deuh nge ni nung lam po chun lo hek ve viu to maya chuta zet chuan lu sei pasal tha te chan chu a tha ta zo ka huai ho po chu che hlei thei po chu nom to lova chung lu sei pasal tha te ang re nga de khil chu an la tong ngai hau lova tong le tur po chu anom to lowani boru ka chuan an tham ral ta chung pasal tha pa ni te chu thok lak pa chuan an han ding dun wanga an khom hu po chu fi ta hle mai le puk chung ri lama chuan an lu don ta puk bang te la chu an num ve lur maya arimol mai chu tor harani puk chung ri lam pan chuan an zui ta an thian paro chu ma chu dama mu chuin ring to lo ma se aruang tal lom chu an tumani chuti lai tak chuan puk chung ri lama tang chuan thom chun hreta phim khur tak chuan thom lo chuan lam chuan pan ta puk kokel hi lo tam hle maya chuta le ama sa zo ka kal than puya chu ading ta chat mai le pasal tha chun thanga po chuan than puya en na lam chungun tak chuan han en ve nga la chuta an malam anan chian chule an ma chuan khuar thuk em mai hi alo om chuni in han zuan kai thei na mai tu la chu ni si lo chu khuar la chu among po chu lang thei hau lo maya an lu chu hai ve tamap mai le ole hemi thena tan chuan tikhan kan du to le photanga he kan thon tu kal lai hi atop don toem ti zo na kha atam khop maya ala to bri mai don lo ti kha ka soi thei chin ani